in ngai thlak tran ma in khongai takin like button khamin lo me sak ula kalom via wang chuan lo comment thin tur le in rem chan ang angamin lo share sak thin turin ka ngen chewa la subscribe lo te lo subscribe vek turin ka ngen a cheu Christian Van Ram Kong zo thu ziak tu John Banian letling tu pastor chuaw tera bungsom ni pakhat na tin kamu manga chuan thui lo te an kal nu chuan chu lui chuan pel ta dewa nima sela an lungai vak lo an lungai lo na in chumi han pel meu chuan ngam mang lo hle mai chumi luya tanga kong chu she om hle maya an kal thui to wangin a ha pon ha hle to a chuti chuan kong she oma wang chuan an lungai hle maya an ril ruwa kong thadeu du chungin an kal zela an hmalo ka veilam panga chuan lobet muna oma a ming chu kong peng nuam an tia chumi mun chu vela hungani a alon lu na turin kai lo na oma tin Christian chuan a thian hne na chuan he lobet mun hi kan kal no kong shul zela omani chuan I kal mayang miang mole atia chuti chuan kai lon lama chuan an vakala an va en tha a chumi hlobet mun ral le lama chuan kong chuan va muta a kadu thu sam ang takani thian beisei lo horo sota sokong nuam taka ome ikalang Christian chuan atia chu kong chu dik lo hlawa min hruai bo mai in engtin nge ni hleiang beisei a chuan atia Christian chuan bo su e enta che kong shul zela akalani lom ni atia chuti chuan beisei a chu a thian chuan a thlem thlua an kalta a an vakal chuan chumi kong chu nuam an ti em maya an hmalam chuan han ena mi pakhat an ma ni ang boka kalvean mua a ming churin howani Christian ate thian dun chuan chu mi chuan han kova an kalno kong chu khoya lut nge ani an han zota ani chuan van rama atia tin Christian chuan khamo ani katireng ani lom ni tuna chuan kan kal dikti she to ang atia chuti chuan rin hova chu an ma a kala an zui ta zela tin nakina chuan khwalo thim ta a an ma akal po chuan muthei lawa an lo ta a an ma akala po chuan kong chu muthei lawa leikak thuk taka tlulut ta a chu chumi mun nei tu lal chuan mi lo man na tur le an tlaka an ke som vek na tura asiam reng ani tin Christian ate thian dun chuan atla thom chun ria a engti zia nge ni ta le ti nan han awa nima sela room ngot lo chu engma chan nan shelawa tin beiseya chuan khoya nge hei kan om tak le atia a thian pa chu ngoi reng maya tin rualo sura khopuyari a trek tena satakina tla a ko la phe a ruwa chu sur tam tol tol maya beiseya chuan o kan kal na nga ya kan kal tareng lo kha o atia aruma Christian chuan tunge hemi kong hian min hrai bodon ti hre theyang atia beiseya chuan atira po khan ka hlau deuh reng ani a chu wangin thu po kha ka zot che ni a nima sela ka ai ni upazok miau sia chuti chu ni so sela kha aya fia khan ka han soi mai turani na le atia Christian chuan unaw pa lung ni lo su khai ka hrai bo che wang le hetia she om twara ka siam che wang hian ka lungai em ani swal ti tir che ka du reng wanga hei hiti ka ni love khongai takin min ngai damang che atia beiseya chuan e unaw pa thlamuang takin omro khai ka ngai damang che I thu soi po kha ka ring hlel love hei hi kan that na tur po ni zo ka nge atia tin Christian chuan hetiang unaw thatak ka nei che hi ka valom tak em heta hian rei tak om tur ani lo kirle I tu mang atia beiseya chuan ani unaw pa min masak ti ro khai atia Christian chuan nilove keima ka masa zo ka nge engpo lo om sela keiman ka ton masa ze lange hei keima awanga kong la chu bo kan ni sia atia beiseya chuan nang chu masalove iril ruwa boy le sia I masak zongin kong kan bo le hlau da ange atia
tin an ma ni fui na turin in kal na konga in kal po khan in ril ru in kong dik lam chu hoi ula kir le ro u ti in o an sia a chuti chuan tui hok te na sa takin alo luang dum duma chu wangin an kir le na tur chu hlau om hle maya chu wangin karil ru in kong dika oma kong dik lova pen ai chuan kong dik lova oma kong dikalu chu har zok em ani ti kalau sheta a chuti chungpo chuan kir le zongan tum tala nima sela kong chu thim em awangin tui ho ka chuan voi kwa emo voi so me molai chuan tlua an thei to pa an be po in chumi zan chuan an lu na kong ka khan thleng thei talova nakin dewa chuan thli up na mun dew an va thlenga chuta chuan khowar nga kin an thuta a nima sela an ha em awangin an lo mu hil ta a bung som ni pani na chumi an mut hil na mun atanga thui lo dewa chuan in lian tak pakhata oma a ming chu rin hlel na inani chumi in nei tu chumi lian beidonga ni a chumi an mut na mun po chu ama ram bokani atuk zinga chuan milian beidonga chu thova a huan chu wa fangvela chutia aveina a chuan christian le beiseyamu chu zuk mu a tin an hna chuan vin zet mai hian thoro u khoya om nge in ni a karama in lo om atia anni chuan van ram zong mi an ni a kong an bo ti an shila tin miliana chuan ni zana karama in mut le in ri awangin ka chunga thilin ti swalani chu wangin min ron zui turani atia chuti chuan an a in na sa takina chak zok sia a hruai luita a tin an ma ni po thiam lovin an in ria tawangin engma soi turan shemang lova tin miliana chuan a choma ina a hruaya khwar khurum thim tak rim chezet chunga da ta a chuti chuan ni lai ni zinga tangin in rin ni zan thlengin tui far khat po in lo le chobar khat po bar lovin an oma tuma han betu tur thian te le mel riat ten om heklo chuti chuan ama awanga chutianga lo oman ni sia wangin christiana lungai na chu anasale zwala tin miliana chuan nupuya neya aming chu in ring lovini chuti chuan an mut donin miliana chuan anupui hne na chuan mi pahni achunga thilan ti swala wanga khwar khuruma da thuwa shila tin an chunga engtia ti nge tha ang ti azot boka chuti chuan ani chuan mi enge an ni a khoya kal tur nge an ni atia tin miliana chuan a shila anupui chuan zinga I tho vele nasa takin khongai hau lovin voro atia chuti chuan zinga chuan a han thova tianga kenga an omna lama chuan a zuk kalta a azuk mu vele chuan engma an lo ti lo chung po in ui ang le ka nga in na sadeu mai na zuk hawa tin amana nasa takina voneka chuata chuan ale po let vel theilovin an tlu der maya chutia ti zo chuan a kal santa a an she om zia te in ngai to a in khap thlu der om tur chuan a hnut chhia ta a chuti chuan christiana te thian dun chu chumini chuan lungai nan room ni leng zak maya azan le a chuan miliana chu nupui nan chan chin alo zot le a tin an ladam cheu tia hria chuan a pasal hne na chuan an ma nia in ti hlum tur a thlem turin a tira chuti chuan a tuk zinga chuan thin ur tak mel pu hian a zuk chuk le a tin a ma a vuak na vual le thi te chu zuk mu a an hne na chuan he muna ta hi chwa zong be sei du ting su in du le nang ma ni in ti hlum mai ro hetia she om takanun chu enge in han thlak hlel em ni atia nima sela an ni chuan chutiang ai chuan chwa thei ram an nge na chuti chuan miliana chuan an lam chu hoya a chiat san vaka ti hlum tumina zuana nima sela a phung zo la lo chuaka atlua engma ti na chang renga shetalova chuti chuan engtia ti tur nge ni ti ngai twa turin christiana te thian dun chu ho san le ta a tin akal nu chuan christiana le beiseya chuan miliana thosoi kha oi tur nge ni oi lo tur ti anin ron dun ta a christiana chuan unau pa engtin nge kan ti ta kang le
tuna kan nun dan hi hre om takani a hetianga nun hi nge mo thadon thi mai hi ka hre mang hau lo mai karil ru chuan nun a in thi a thlang zo kani katan chuan he khwar khurum ai hian thlan chu anuam zok ma in ka ringe he miliana thu hi kan oi mai do ni mo chu ni ang atia beise chuan kan om dan hi hre om zonga hre om ngei mai hetianga om kum khwa ai chuan thi chu nuam zok em ang nima sela I han ngai to te riang kan kal na tor lal chuan mihring that chu ati awangin mi tha lo turani a tin mani in tha chu khap le zwalani chu lo renga po mi tu po mihring that chu mani in thatani a mi tu po mani in that chu ataksa le athlarau thatani chu changlo po unau pa thana nuam zo kang te iti mai mihring that thin tu te kalna thin shem hun chu I thei ngil ta emni tu po mi that chuan chatuan nun na nei theilo I han ngai twa le te riang dan zong hi he miliana ne na omani lawa midang tam tak po keima ni ang bok hian man to a ma sen lo chuak le bok thin miliana hi pathian po ina ti hlum mai theima na ani lo le kong te min kal nan thei ngilin emo aphung zol te po alo chuak le in engma ti na chang shelavina om le mai ma na ti pathian khovel siam tu chau lo chuan tu in nge ria ang chutiang hun chu lo om le hlau se chuan ka thei to pin he mi kutata hi chwa ka tumang tunma ka lo tum ta lo chu a ka in tingot mai ani engpo ni se unaw pa I han tuar te ri ramang miang lom taka kan chwa hun zonga om na che kang atha zong in that em su ang atia chuti chuan beisaya thu soi chuan a unaw pa chu ti thlamuang ta hle maya tin tlai lama chuan miliana chu athu pe khan oi nge oi lo ti en turin anom na puk lama chuan a zuk kal le a nima sela zuk thlen chuan an lo la nung ta cheu maya an nung chang chawani to a ril tram le tui hal le avuak na wang chuan engma reng an ti thei to lawa an thope chang chawani nima sela nun zong an la nung chu wang chuan miliana chu thin ur em maya ka thu in oi lawa lo piang hau lo mai ula hin ta na thazo kang atia chuti chuan an ni chu hlavin an khura Christiana phei chu thidang hiala nima sela lo har le thwaya miliana thu chu oi tur nge oi lo tur ni ang ti inanin zot le ta a Christiana chuan zom mai adu le to a nima sela beise ya chuan unaw pa tun mala mai huai sen na ti khai she talawem ni le setana le thi na hlim kora thili mu zong te po in engma an ti thei hau lo che kha thil har sa le lo om tam taki sutlang to a tuna hiani zam ta em ani mo le nangma aya chaklo na sa zok tak po he pu ka hian I hne na ko oma nangma ang bokin miliana chuan na sa takin min hliam ve boksia chole tuipo ka ngei ve bokasin I han tuar le ri ramang miang loilo dor puya khai dia te bom te le thi na te po I hlau zia kha reng ta che chu wangin I tuar ram zo kang atia chuti chuan khwa lo thim le a miliana te no pa chuan mule ta a tin anu pui chuan an mitang te chanchin chu zot le a athu pe kan zom le zom lo te po zota tin ani chuan miswal na sa takan ni a an ma nia in ti hlum ai chuan she om tin reng tuar pon du zo kani atia tin anu pui chuan chuti chu nak tu ka kota ron rwaila mana mi iti hlum ru te le an lu ru te kha en tir la ni sari ral ma in ka thu pekin oi lo chuan mana in thian te ka ti ang bokin ka pot som ve kang che utiro atia atu khwa chu lo wara miliana chuan hne na zukkala an kota chuan ron rwai chowa anu pui ti ang khan ami tharu te chu en tira tin an hne na chuan heng te hinang ma ni ang boka van ram zong mi an ni a tuna nang ma ni ang bok hian karam chunga thilan ti swala ka pot som ve kani nang ni po hi chutiang bok chuan ni som chungin ka ti hlumang cheu in puk chunga khan zu om le ro u atia an kal chu a votla zot zela
chuti chuan lungai takin chumi ni in rin ni chuan an om ni leng tamaya tin khwa lo thim le chuan miliana le nupui chuan an mut muna chuan an mitang te chan chin bok chun soi le ta a miliana chuan na sataka vuak po an thilo chuma ka ti hle maya tin anupui chuan mi tu emo an ma ni chandam turin alo kalan be sei ani ange ka ti ani lo vek le kong khar hon na hi an lo kol ru renganga a chwa theyan be sei he lo ni rengang ti lo om hle ani atia tin miliana chuan anupui hne na chuan chutiang ni ini ring mo chuti chu naktuk zinga an ma ni ka dap velange atia Christian te thian dun chu in rin ni zana tang chuan an tong trai tan ta a khovar lek lek thlengin an tong traya tin khovar ma lokin tho phang tak chung hian Christian a chuan du dua om thei tur hetia puk rim cheze takala om reng mai chu ka wa a tak em ka kor ipte a hian kong khar hon na ka nei renga sin a ming chu thu tiamani chu chuan he ina kong khar zong zong hi a hon vek thein ka ring ani atia beiseya chuan e chu thil thani chu naw pa han phorte atia tin Christian chuan han phor chuaka pu kong khar chu han hong china sam takin an hong thei tamaya tin an thian dun chuan an chuak ta a tin pon lamber kong khar chuan han tile a an hong thei ta a chumi zo a chuan thir kong khar chuan va thlenga chu chu hon ngei tur ani a chumi chu a hona sak kher maya nima sela chu po chuan hong thei ta reng renga tin kot hon na kong khar chuan han hong le a nima sela chu kong khar an hon ve le chuan na sa takin a ri vaka chumi thoma chuan miliana chu lo hara an ma ni tur chuan man mo takin a lo thova nima sela chu ti lai tak chuan a phung zol kha lo chuak lova a thei ta lova chuti chuan an ni chuan kal ta zela lal kal kong chuan zuk po le ta a chuti chuan miliana ram lo chin ani to wangin thlamuang takin an kal ta a bungsom ni pathum na tin an pen swal tan tir na leilon khan va thlen chuan mi ten pen swal lo na tur le miliana kuta lu na dal turin chin chia na siaman tum ta a chuti chuan lungan phuna apanga chuan hemi pia lam kong hi rin hlel na in milian beidonga vanram lal musit tu omna ni a ami thiang lim te chuti boral turin a zong thin ti in an ziaka chumi hnuwa chuan chumi konga kal mi tam tak te chuan chumi ziak chun chiara chu thil hlo om tak chu an tlan san thina tin chumi an ti zo chuan hla an sata a chuti chuan an kal zela tlang nuaman va thlenga chu tlang chu tun ma kan soi to ram nei tu lal kan ti ta khani chuti chuan mun te le thei mun te grape mun te tui khur te en turin chu tlanga chuan an lon chowa chuta tui te chuan ina anin bual boka grape ra te po chu an du to kin an eya tin chumi tlang chipa chuan beram veng tu te an beram vengin kong sira chuan an ding hloma chuti chuan Christian le beiseya chuan hna chuan an han kala ha ti hriat fashanin an tiang rin chanin an han dinga he tlang hi tu ram nge ni in beram ven te hi tu ta nge ni ti in an han zota beram veng tu te chuan he tlang hi Emmanuel ramani a mu phak le ka khian a khwa oma heng beram te po hi ama ta ve kan ni a heng ho tan hian anu na pe to ni an tia tin Christian chuan he kong hi van ram kal na em ni atia an ni chuan ni e an tia Christian chuan heta tang hian engtia hla nge la ni ang atia an ni chuan chumi hmuna thleng nge nge tur lo te tan chuan la tak mai ala ni an tia ani le kong chu muan om nge hlau om Christian chuan ati le a beram pu te chuan chan him ni tur te tan chuan muan oma thil ti swal tu te tan ro chuan muan om lo an tan tluk na ni an tia tin Christian chuan mi chau te tan heta hian cholna omem atia an ni chuan hemi tlang lalpa hian mi khwal te lo lom thei ngil lo turin min tira chu wangin in ma a son mun thataka omani an tia
tin beram pu te chuan an ni chu van ram zong mi an ni ti an hriat ve le chuan khoilama mi nge an ni te engtizia a chumi kong chu ron hmu nge an ni te le engwanga kal zel du nge an ni te an zota chuta chuan mitlem te chau an hmel hmu turin an kal si thina beram pu te chuan an chan na ten han hriat nu chuan an lom hle maya an hmangai hle boka kan lom em a cheu an tia chung beram pu te ming chu fingate hretamate ven thiamate mitakate an ni chumi te chuan Christian le beiseya chu an puan inan hruai lota eitur ten pe a tin an hna chuan reilo te tal kan hna om veri ula kanin hmel hriat na po ni anga he tlang nuama hian inti harin inti thlamuang veri ro an tia tin an ni chuan chu an rem ti a an tlai to hle awangin an muta a tin kamumanga chuan atu khwa lo war chuan beram pu te chuan Christian le beiseya chu tlang chi palon puyata nan soma tin an hna chuan an kala kong tluan chuan thil thata kan muzela tin beram pu te chuan in berona he mi te hi thil mak tak kan en tirangem le ti in tin reman ti tlang veka chuti chuan tlang chi pakhat diklawan ti a chuan an hruai ta a chumi tlang chu sang hle maya ti chuan a chi patanga hnuai lam chu an zuk thlir chuk tira tin Christian le beiseya chuan an zuk ena a hnuaya chuan chumi tlang chi patanga tla mit hi tam fe ke esom ve kan zuk mu a chuti chuan Christian a chuan hei engti na nge ni atia beram pu te chuan thole na thuwa humena yale phile ta thuan oya wanga ti swal ho te chanchin kha in shelom ni antia anni chuan hria an tia tin beram pu te chuan khung mi thike som vekin mu te kho khami te kha anni an lon san lutuk lo na turin le tlang mor lutukan kal lo na tura an fim khur na turin tun thlengin phum lovin an lo omani kho antia tin chumi zo a chuan tlang chhip danga an hruai le a chumi tlang ming chu fim khurna ni tin hlatak thlir turin an tira an han en chuan thlan chunga mi tam tak an tlu ka wang le an tol son chuan theilawa wangin an mit te del ti an hria a tin Christian a chuan hei engti na nge ni atia beram pu te chuan hemi tlang hnuaya konga lo bet mun veilam panga pen na leilon om kha in mulom ni antia anni chuan mu antia beram pu te chuan kha leilon atang khan konga oma churin hlel na in milian beidonga ina lota chuti chuan song mi te so mana chuan nangma ni ang boka van ram zong mi an ni a chu kong peng chuan lo thlen ve le chuan kong diklam chu bum bawa wangin lo bet mun laman kal ta zoka tin chuta chuan milian beidonga na lo mana a ina hruaya atan tira chumi hnuwa chuan ami ta kher chhuwa saka song thlan hmuna so na hruaya akal san le sia sota so nan wa kan wak mai ani mi fingin tu po shereng chunga konga ta peng chu mithi housing a om rengang an ti kha alo thlen na turin an tia chuti chuan Christian le beise chu an in ena an mit tuite tla zoi maya nima sela beram pu te hna chuan engman soilo tin kamumanga chuan beram pu te chuan mundangan hruai le ta a tlang hnuaian hruaya chumi tlang panga chuan kong khara oma chun honga achung chuan en tira achung chu han en chuan thim tak le mei khu tam tak ominan hmu a tin ri na satak mei al ri ni om tak le mi na twar aw ni om tak hi hria inanin sheboka kat rim te po nam ruminan hria a Christian chuan hei engti na nge ni atia beram pu te chuan hei hi rem hun lu na kong ani hi he konga hian mi vervek ten kal thin esawa anga upat man shalte juda anga ma ni zirtir tu shalte Alexandra anga chanchin tha soi chiate sapiri le anania anga dot soile zep mang te kalna ni antia chuti chuan beise chuan beram veng tu te hne na chuan
chung mi te chu an za in keima ni ang boka van ram zong mi an ni ti ka shita an ni ani lom ni atia biram pu te chuan ni e rei tak mi chu tiang mi ni chuan an om thin ani an tia hetianga pai bo hian om lovin kal zel ta ang ni sela eng chen ngen kal theyang be se ya chuan atia then khat te chuan thui deuh fe pon thlenganga then khat te ro chuan he tlang po hi an thleng zo ngut lawang an tia tin be se le christiana chun in bia a chakna nei tu hne na chuan chakna kan di la tu lani an tia chumi zo a chuan be se le christiana chuan kal zel an ril rok ta dewa chuti chuan beram pu te po chuan an rem ti puita a chuti chuan tlang chhip top lamban chuan an kal ta hloma tin beram pu te chuan in bia a he mi te hian kan en tlang hi an en thiam don chuan vanram kong khar chu i en ti rang u miang an in tia tin an ni chuan an lo chak hle maya chuti chuan tlang chhip pakhat theng tho an ti muna chuan an hruaya en tlang chuan han pe a an en tira christiana le be se ya chuan an han ena nima sela ama beram pu ten thilan en tir kha an ril ruwa ala cham ringa chuwang chuan an kuta khura an en tha thei manglawa nima sela kot hung kong khar ang reng deuh le a hmun ro pui zia then khat te chu mu ang rengin anin ria a chuti chuan an kal le ta a an kal pa chuan hla an sa a beram pu te thuro hlu chu mi te hriat ngai lo thu thil thuk le mak tak in thuk ru chu kan hriatin a om ta beram pu te ron zot vela I mu ang thil mak chu ti in tin anin then don chuan beram pu pakhat chuan kalkong chan chin ziak sa hi pe a tin midangin fakdir tu te laka film khur turin a zila tin midangin mut chhuah na hmuna mu hau lo turin an zila tin pakhat chuan pathian hruain dam takin kalang cheu atia ti chuan kamu chu ka thang har ta a bungsom hni palina tin kamu le a kamu manga chuan kami mu pa ngai te bok chu kholam panin tlang ata chu an chuk thla ka mu le a chumi tlang hnuai lok kong sir veilam panga chuan ram pakhat a oma chu ram chu chapo na ramani chumi ramatang chuan kong zim tak koi takalo chuaka chu kong chuan christiana le beiseya kalna kong chu ron chuna chuta chuan chumi ramatang lokal tlangwal har tak pakhat a ming fing lova chu an zu toka christiana chuan khoya tanga lokal nge ani le khoya kal tur nge ani alo zota fing lova chuan kapu hemi kong veilam pang rama piang kania van rama ka kal don ani atia christiana chuan thil har sa tak tak te poito kani theya engtin nge van ram kong khar chu lu thei in rin atia mi thadang te ti ang bokin ka tiang chu atia christiana chuan chumi kong khar chu alo hon sakna tur che in thil enge en tir turi nei atia fing lova chuan kalal pa du zong ka hria a thatakin ka oma mi thil te ka balova ka tong traya cho te po ka ngei thina soma pakhat po ka pe thina tin kundo te hne na po ka pe thina churama kal tur chuan karam po karon kal sanani atia christiana chuan hemi kong khar bula kong khar oma khan lo lut lovin hemi kong pe nga hian I lo lut zoka chu wang chuan nang chuan eng ang po in ngai ma la ro rel na nia chuan chumi kong khar lu tir che hnekin ruk ru le phil manga an siar mai che ka hlau pui le mai che atia fing lova chuan thian te u nangni hi katan mi khwal na sa te in ni a ka hredai lo che u a in ramsa khodan chu zom ula keipo in kan ramsa khodan chu ka zom ange chuti chuan kan thatlangin ka ringe tin chumi kong khari soi chu kan ramatang chuan hlatakani ti mi zong zong in an hre thewani kan rama chuan kong hre om mi tu ma reng reng an om po ka hre kan ramatangin kong nuam tak kan neya hei in murenga chu wangin chumi kong chu hrema suila apoi hleinem atia chuti chuan christiana chuan ama in bum na konga afin zia mu chuan zoite in a thian be se hne na chuan
ani ai hi chuan mi a po Christian an ni a be sei om zo kalom le mi a chuan mitin mai hi ring lova an ruat thin ani a hne na hian thudang kan soi le ang nge kan thu soi khangai twa turin kan kalsanin kan lo ngak le ang atia tin be se ya chuan voi khata soi vak chu tha in ka ring lo I pel mayang khai nakina a hriat thei tok lek lekin kan la soi le zok don nia atia chuti chuan an pela finglova chu an hnunga chuan a kala tin finglovan pel hnulok chuan kongzim deu thim taka an valuta chuta chuan mi pakhat ramhuai pasari in hrui fei tak pasari a hlingin tlang panga kong kharan mu lama khan ron hnu kir le inan va mu a chuti chuan Christian chu khur ta chiam maya a thian be se ya po chu khur ta boka ramhuai nan liam pui don lai chuan Christian chuan a mel hria ta ni le ni lawa han ena hoi kira rin lo na khwa mi emoti deva nima sela ruk ruman ang mai na kun tlata chu wangin a mel chu mu fel theilawa nima silan kalpel to nu chuan be se ya chuan a han en zuya a hnung za nga chuan bum mang swal tak pathian thu oi banga thil swal tak ti tum tia zia ka muta a be se ya chuan kalkonga in thlamuan theinan alung moya shal lo chuwa mak ve mole atia Christian chuan mi a ang mai in thui soyani kati enga nge zoranga tuin nge leipo lei sak leyang le chumi rama mi chuan alung moi chu enga man ngai leinem ama po in chung ho laga thlamuan na mu te chu adu po du ni heklo chu lo re nga po chumi lungmoi chu ati bo hlau chuan vanram kong khara chuan a lut thei don miau si lova chu chu atan chuan ruk manga to ang sang lai ai po in a thalo zok don ti ama po in a shereng bokani atia u naw pa enga tinge chu ti e mai vin chu ni esa wakhana upat zok man kha ei tur maya shala tin atan chuan a upat zok na kha alung moi thaber chu ni chuti ni si chuan enga tinge ni rin tle ma chuanin esawa ang bokin alung moi chu hral theilo bi kang atia Christiana chuan esawa khana upat zok na chu hral zonga hral ngei maya chutia tia wang chuan mal som na po chan rengani tin chutiang chu mi swal ti dan po ni bokani tin esawa le rin tle ma chu an sum po dang ti ngai tua bok turani esawa upat na chute khin thu ang mayani a nima sela rin tle malung moi chu tiang chu ni ve hleinem esawa khana ei tur mulangai to a rin tle ma zong chu tiang ani ve love esawa chuan ril tam thu ngota ngai to a rin tle ma zong ina ngai to a ve lo esawa chuan a chak zong ngot lo chu engma ti theilo ka thilek lek ani si a he upat na hi enge ka tan so tang atia rin tlem a ero chuan rin na tlem te nei ni ma sela esawa anga ro hluber hral chu ui om lu tu ka ti ni khoya ma esawan rin na anei ti reng reng I chiar ngai lawang tlem te po nei lawani chu wangin atak sa thu ngot ngai to in a upat man zuara shem huna a om chuan mak ani love sabing tung chu lu lul chang chuan a hoi kir tir theilo an ti ang hi ni an du zong ti turan in pek to phot chuan aman chu eng po ni sela ti an tum tlat reng reng thina ni rin tle ma ero chu dang lamani pathian lam thilangai to a thlaraw lam le van lam thu te molangai to ani chu tiang nung changpo chuan thil mai maya aro hlu chu a hlalangim ni rin na nei lo mi ten taksa du zong ti turin an nei zong zong chu hral thei ma sela rin na nei mi rin na tlem te nei mi po ni ma sela chu tiang thil chu an ti ve thei lawani chu wangin u naw pa I soi swala ni e atia be se ya chuan ka hriani ni ma sela I thu soi zia chuan min ti thin uru thelani atia tin Christiana chuan savano piang hlimte thlok thei chang chang nen ka te khin lo chia chu tiang chu zong ngai twa lovin kan thu in hnial kha ngai twa la kan thadun mayang atia
tin be se ya chuan eng po ni sela chu mi te pathum chu mi doi zep takan ni in karing ani chu ti ni lo chuan konga mi lo kal thom an hriat khan an tla nangem ni rin tle ma kha enga tinge a in ti huai deuh lo be sela ngam thei mai in karing atia Christiana chuan mi tam takin mi doi zepani an ti taka nima sela hun lo thlen meu chuan mi tlem te chawin ani ngam thin ni in ti huai ti kha chu rin tle ma zonga huai lawani una pa nang po chu tiang mi chu lo ni la beima la an ngam mai che in karing ani tuna hlataka an oma wangin chu isoi mai ani a rin tle ma an ti ang chuan tuna han ti ve tamai che sela ril rodangi nei mai karing ani mi ruk ru vak mi an ni ti ngai tua ta che ram huai lal hnuaya rongan bola an ni chuan puyan ngai huna pianga ama ngei chu pui turin a local thina a o chu sakei bak nei o ang mai ani keima ngei po rin tlema ang bok hian ka om to a thi lau om takani ti ka hriani chung mi pathum te chuan min ron beya ngam tumin kein ka lo beya an ni chuan a au ngotin an han awa an lalpa chu lo chuak tamaya kanun na chu engma lawa ka pe mai thela nima sela pathian khongai na wangin thir kor ka lo halawa chumi awang chuan ka petalawani chutia thir kor ne na ka han in tram treu chungpo chuan in ti mi pat chu har ka ti hle ani ka swala ngot lo chuan chumia kanin swal na sat zia chuan shelo atia beise ya chuan nima sela khongai na liana konga local nia an rin vele khan an tlan mai alom atia Christiana chuan tlan mai e khongai na liana alo lan to phot chuan englai po in an lal ho lam lamin an tlan bo fo reng ani chu mak ani love ama chulal mi huai sen berani nima sela rin tle male khongai na liana chu ite khin don ani ome lal khwa le tui zong te chu mi huai sen an ni vek lawani Davidan Goliatha ti angkhan naupang te in an ti ve theim ni then khatan chaka then khatan chak lova then khatin rinna nasa takan neya then khatin tlem te chawan neya lom he mi himi chak lawani a chu wangin kong dik lova akalani atia beise ya chuan khongai na liana chu an hne na chuan han om sela ka vati em o atia Christiana chuan ompo ni angma sela harsa ti hle ang khongai na liana chu a hriam man dan te thiam takle atha phak chinami an om chuan ol taka ngam mai theimi ni ma sela an ron hnai chil chuan doya emo ring hlale emo tak ngial po in an ti tlu mai theyang mi an tluk to chuan engian ani hrialom engman ti thei to lawani tupo khongai na liana mai ngun taka en chuan a ser te le apem te an mu ang chu chuan ka thu soi kha atilang fiang voi khat chu anin swal na a kan nun kan hlau do na lom le ati ka hriani heng ruk mang ho hian Davida an vatilungai em hemanale Hezekiah po kha mi huai sen takan ni na a hemi te hian an han be meu chuan an kal swal mai ani petera po tir ko te ho tu berani na a meichia mai hlavin an lo siam tamaya chu lo renga po an lal chu au phak le ka a om rengani mi nan ngam don vele hian an ma ni puitori na lo chuak zel thinani ama chu feile thalin beima se a beyate chuan an ngam theilo thir te chu bu pol ang leka an ngaya dar te chu thingmoi ang leka an ngayani thalina not bo theilo virvoma vom te chu enga man ngai lo thal te chu bu kwang ang leka an ngaya feite chu an nui zat mai ani mi chu tiang chu mi hringin enge ati theyang mi in jopa sakora nei theya aman thei fo chuan thil ro pui takati theyang a ngong chu khopui ri sin tiri na om si a khaw ang mai maya doi na om lawang a nar kwa chu hlau om takani a chaka wang chuan alom mi thir kor ha te be tori na kal zel thin mi doi te chu musita anui zata eng mai na ti hlau zo lawa khandai poina ti kir zo heklo a thin rimin leite chu di ta to rod ri te chu ngai sang lawa
Totoro ri te chu nui zata in do na rim le sipai ho tu thom lataka mi te she thin ani nima sela nang le ke chuan mel ma to chu ichak o zong suang midang te chunga min an om ti shima ila an aya ti theizok om ang po in ngai suang kan mi pat na ngai tua ma in ilom bok hek suang chu tiang mi chu bei hun alo thlen tak me u chuan a thalo beran ni mai thin ani petera thu soi kha han ngai tua le ila aril ru chuan midang te aya ti that zok le alal pa ta na midang te aya tan na sataril ru kani ome nima sela chung mi pathum te ani aya an ngam le an tlom zok tunge omang chuti chuan lam liana chutiang ruk te a om ti ka hria dawang chuan kan tan thil ti tur pahnia omani ama sabera chuan thir kor ha in phokengin kan kal turani chumi an nei lawa wang chuan mi in setana an ngam thin lawani chu kan nei lo chuan min hlau thin lawani chu wangin mi fing chuan hetiangin a soi thil dang zong a in rin na pho chula ula chumi chuan mi swal thal al thei zong chu in timit theyang atiani tin lalpa ven na du bokin omila a thani ama ngei po kan hne na akal ve ang thi na hlim kora om lain hei hian davida po tilom em mosia po in apathian telova pen khat po pen ai chuan adin na muna thi mai po du zo kani o naw pa ani chu kan hne na kal ve phot chuan mi sang som po in min do ma sela enge hlau tur omang atel lawe ro chuan wang taka bei thin tu ti po kha an thi mayang keipo hi tun ma khan in do na a ko om to a nima sela a that na azara tuna hei damin min lam murenga nima sela kami patna le pachan na a chuan ka wang thei love chutiang chu tok to don su ila ka valom don em nima sela lau om zong te chu kan la pel ri in ka in ring lawani engpo ni se savom le sakei bak nei chuan hei min la se talau phot chu ni a chutiang bokin mel malaka po pathianin min chan chua ka bei sei ani atia